Kum 1976 July thla a ni a, thlawhna khala kum 25 hun lo hmang tawh Pat Patterson-a chu Medford thlawhna tum hmunah mi pakhat hian a rawn hmu a, a hnuaia pilot training a rawn dil a ni. Pat Patterson chuan mak a ti ang bawkin beidawn thlak dawn hlein a hre nghal a. Pilot nih tum chu Mike Henderson-a a ni a, a kut a hman thei lo bakah a awm chin hnuai lam zawng a zeng a ni. Patterson chuan a ke a hman thei loh chuan thlawhna a rudder pedal chu a rap thei dawn lo tih hre chiang a. Tawn tam tak a rit thlawh theihna chu engtin nge a kut leh ke tel lo hian a thunun thei ang tih chu a ngaihtuah ber a. A kut a chet hleih thei lo vangin Henderson atana pilot nih han tum chu thil thei loh hul hual ni turah a ruat sak nghal a ni. Mahse he pa hian tumruhna nen a rawn pan tih chiang a, chuvangin lo hnar thlak ngawt chu thil dik niin a hre lo va, ka zirtir thei mai thei che ni. Mahse Aviation Federal Regulations phut angin thlawhna hian nangmahin i lawnin i chhuk leh thei tur a ni tiin a chhang ta zawk a. Thingpui ka va in zawk dawn a, Chumi hlana i lo lawn thei nih chuan kan inzirtir tan dawn nia tiin a thlah ta ri ni. Mike Henderson hian Peterson-a hmuh hma kar thum liam ta khan a vawi khatna atan thlawh theihna hian a chuang ve a. America atangin ram dangah zin a, thlawhna khalh theih inrinna neiin a chak ta em em mai a ni. Zeng che hlei thei lo a nih avang hian sorkarin a chawm a, tih tur a neih loh bawk avangin Sum leh thlawhna khalh zir hun chu a ngah khawp mai. A tirah chuan Zengni chung hian thlawhna chu a thunun thei dawn em tih zawhna chu a nei ve tho a. Peterson-a nena an inbiak hnuah phei chuan amah a thlawhna lawn ringawt pawh chu thlawhna thunun tluka harsa a ni dawn tih a hrethiam tawh awm e. Mahse heng chona lian tak tak hi a lo hmachhawn fo tawh a, beidawn nghal mai erawh chu a tum lo thung. Kum riat liam ta khan kum 22 mi niin Coast Guardsman ah tang thin a, tuipui kama thing an dawhah chuan tla palin thing tumah tak mai a zuk insawh palh a, a hnung zang ruh a sawh khaw lo zui ta a. Doctor te phei chuan i kal leh tawh lovang an ti hial a. A kawng leh ke bawr velah hian hriatna thazam la tha eng emaw chu awm mah se, a awm chin hnuai lam chu a che thei tawh lo va, a ban leh a kut a hmang thei tawk tawk bawk a, a kut zungtang phei chu a thunun thei mang bar tawh lo a ni. Heti taka a chet sualnaa a insawh khaw loh hnu hian doctor pakhat phei chuan midang puihna tel lo chuan nung thei miah lo tur a nih thu a hrilh nghe nghe a. Chu chuan Henderson hi a ti beidawng lo thung. Tumruhna leh tlawma lakna a nei ta a. Ka awm dan tur hi an hre chiang a ni maithei. Mahse eng chen nge ka tih theih tih fiah tura ka rilru pau khauhna chu min hriatpui hauh lo a ni, a ti ve hial a ni. A chetsual hnua a taksa an enkawl deuh hnuah kut zungtang hman hi a zir ta a. Plate-ah marble dahin a kut zungtangin a la thin a, a harsat hle mai. Mahse darkar tam tak chhunga thutchilh hnuah chuan a kut zungtang chu tlemin a hmang ve thei deuh a. Midang puihna tel lova nun tum tlat a nih bawk avangin lirthei khalh a zir leh ta nghe nghe a ni. Hetiang hun lai velah hian Rattanner nen inchharin an innei zui a. Zeng ni chungin insak te, lirthei khalh, bladder hampuara Colorado lui zawh te thlengin a ti thei ta vek mai a ni. Chung zawng zawng ngaiah chuan chu thlawhna Piper Cherokee-a lawn chu a tan chuan chona hau tak ber a ni hial awm e. A wheelchair chu thlawhna sir lamah chuan a khalh phei a, a kut pakhatin thlawhna chu vuan a, pakhatin wheelchair a dawm bawk a. A na thei ang berin a wheelchair vawnna kut chuan an innem kang ta a. A kiu hmangin theih tawpin thlawhna thlah chuan a tang ve bawk a. Rei ngial a beih hnuah harsa tak maiin a lawn thei ta ni. Peterson a rawn kir leh chuan a thil hmuh chu mak a ti kher mai. Minute 50 chhung vel thlawhna a lawn tur hian hun a hmangin ka ring. Ka va hmuh chuan pilot thutna a lo thu fel diam tawh a. A kiu chu a pemin a thi deuh hnuang a. Lawn tur ringawt pawha a beih nasat dan tur chu ka hrethiam nghal mai. He nau hi a tih turah hian eng maiin a dang zo dawn lo a nih hi a ti ta thlawt mai a ni. Mahse thlawhna han khalh tur chuan sorkar lamin a fit tawk em tih a finfiah ngai a. Chuvangin Patterson chuan FAA an doctor pakhat David Stoddart chu a va biak pawh sak a. Patterson-a'n Henderson-a dinhmun a hrilh chuan A taksa a 100% vel chauh a che thei a, thlawhna han khalh thei tur a ni lovang, a lo ti a. Mahse Peterson hian Stoddart a hmuh loh a hmu tlat tawh. Henderson hi thlawhna khalh thei a nih zia hriain, eng pawh thleng se ka mawhphurhna a ni ang tiin a lo tang ve thung a. Stoddart hian inzirtirna chu lo kalpui a, thlawhna khalh thei a nih leh nih loh a tak ngeia amah ina enfiah turin a ti ve ta a ni. Ke hmang thei lo a nih avang hian Henderson atan chuan rudder pedal han rah chu thil theih a ni lo va. Chuvangin a thlawhna khalh tur chu tlemin tih danglam hret a ni a. Rudder chu a kut ding lama thunun thei turin an siam a. A kut zungtang chu thliin thlawhna beng fuh changa a khalhna ber thunun turin a chak tawk lo bawk a. Chuvangin a banah thir kawm vawiin chu chu kutah a hmang ta a. A tirah thir tak tak hman niin a ri em avangin aluminium khauh tha tak hmangin a thlak leh a, chet vel a awlsam ta khawp mai. Kar thum chhung an inzirtir hnuah Henderson hian thlawhna khal dan hi a thiam viau tawh a, enchhinna pawh nei se paltlang thei mai tur a ni a, Doctor Stoddart hmuh hun ta. Thlawhna tum hmunah doctor chu rawn thleng a, Henderson hian wheelchair-a thu chungin a lo hmuak a. A thlawhna khala chuang tur a ni leh nghal a, Stoddart hi a zam viau awm e. Thlawhna chuan an lut a, en fel ngai te an en fel hnuah thlawhna khawl chu a han rum tir ta a, tum kawngah tlanin an thlawk chhuak ta a ni. Piper Cherokee chu Kesedate leh Siskiyou tlangin khawh ruah mai karah chuan Henderson chuan khalh kualin thlawhna khalh tura a tlak zia a lantir chiang khawp mai. Stoddart chuan thluak lam thiam bik doctor te berawn chungin thlawhna khalh phalna chu FAA hnen atanga a neih theih a beisei thu Henderson hi a hrilh ta nghe nghe a ni. FAA hian flight inspector rawn tir ve lehin Henderson hi mahni chauha thlawhna khalh thei a ni dawn em tih te, a taksa dinhmun te a rawn en dik ve leh a. Kum 1976 November ni 14 ah Henderson chuan a vawi khatna atan amah chauhin thlawhna a khalh dawn ta. Inspector chuan vawi hnih thlawk chhuakin rawn tum la, chumi hnuah pisa lamah inkawmna kan nei zui dawn nia tiin a thlah a. Thlawhna chu tum kawngah khalh chhuakin A throttle a han nawr a, a brake thlaiin rudder chu a thunun nghal chiah bawk a. Tum kawng atang chuan a thlawk chhuak ta a ni. Fit sang tel vela sang van boruakah a duh tawkin a han leu kual chu khawvela ka thil tih tawhah chuan a ropui ber a ni hial awm e tiin a ngaihtuah a. Leia mah lo nghaktu Peterson chuan rawn be pawpin engkim a that leh that loh a rawn zawt a. Henderson chuan engkim a tha e tiin a lo chhang a. Kawm dan tur chu ka kutah engkim a innghat a, chu chu ka hlen chhuak thei ta tiin a hlim hle a ni. Chumi hnu thla rei lo te hnuah Stoddart a puihna avangin Mike Henderson chu khawvela awm chin hnuai lam zeng a kut pawh hmang tha thum thei lo zinga commercial pilot licence nei thei hmasa ber a ni ta a. Khualzin phur thlawhna khalh tlakah sorkar chuan a ngai a ni. Doctor Stoddart chuan Mike Henderson-a danglamna chu a tum ruhna hi a ni. Pilot licence nei tura a chhelna zawng zawng hi awihawm loh khawp a ni a, a hlawhtlinna hi ropui tak a ni, a tihsak nghe nghe. Henderson hian thlawhna hi khalh chhunzawm mah se, khualzin phur thlawhna erawh chu a khalh ta lo thung a. Social worker lamah hun hmangin kum 2014 khan a thi a ni. Pat Patterson pawh kum 1979 khan a thlawhna chu tuipuiah tlaiin chutah chuan a nunna a chan ve bawk a ni.